March ni somni pakhat sang ni somni pathum ania Khawvela ram ropui le thil ti Theih ber America ram chu hun mak le danglam tak hmang turin a in buatsaih mup mai an roreltu tharten the Purge tia an ko in suatna rapthlak tak thlen nan darkar hnih le a chanve chiah a awm tawh a chumi hnulama chuan civil mi tu po adu apiang that thei tura thunei na pek an niang man ruwa po bithlia a awm lem lo class 4 weapon le a hnuai lam chu man thei vek ni in darkar som pahnih chung chu an du in anin suat bia mai don ani TV channel song ate chuan in ralrin na thu an puang duma nu nau mipui tamjok chu an hlavin an zam chena sa hle an roreltu te thu pek du lo pol resistance group anom ve thowa chung ho chuan TV channel hijacking an hruai tu te thutluk na diklo zia an lo au chho pui ve mek bok thingpui dor pakhata thokte chuan an pi berina banarot hun an lo ngai chang thapa monga holang mai hian an sa zek to ani ber engtin nge omzelan tum an soi ho lai chuan an pi chuan an ho thei to thu aron hril thuda man mo takin anin zui chhuak ta sang mai ani chuti lai chuan leo aron langa silai le amu te chu endikin alo tul ve le mol tulian deuh nei niom fashan hian a thole hal thin aduang taka a in buatsaih zo chuan arum kil khata a fapa a ku lai thalak lo in tar chu avamel phei zawa nu patuak khadang anron lang ve le a shaina le li sitani in tom himnan an chung te in laman pan meka in mu thiam lo na deuh an nei ti hriat tak hian kar chunga chuan anin hnial deuh bab bok thingpui dor thok evai khan pan mo takin in lamalo pan ve boka kong laka chuan geng rual silai le man rodang zuar an tam hle chung ho chu an ko ham hlom hle bok evai fanu keli chuan Sawrkar che dan do pol resistance group leader thusoi alo ngai thladau dawa evai pari ko ero chuan in suat rem na program chu a thil huat berani awangin akai hnoi thil eng mareng angai thadu lem lo ril ruha dam taka omadu awangin pindan danga alu san tadaya sheina tenu pa bokha anron lang le a kong laka thil lein an chol chulo ni in an kar omna a an vakir le hnu chuan kholaya misual rual mai kor wa mutur an lo tam to hle chung ho chuan in suat rem na program the Purge tran hun an ngak meka an kut chu poi khoi turin aza zek to ani Leowan ral thuam en fel lai chuan kongkhar aron in kik dota anu pui hlui Jenny silo ni rengin chunu chuan thalak le chanchin buche thlak banga leowa tar chu alo hmufua athil tum chu thul le ram turin aron ngen sap bok aril ruwa thlak sak don lo ti hriat chian em awangin a chhuah san le ngal vata sheina le a thian nu chu thuyan tlan hma in kong laka an kara cheta tlat mai le an kaltum na hmunero ala hlasi Purge tran hma in an thleng man don to lo ti a chiang hle motor lo tlan lai te chu phardin tumin an lo aw lo lawa atu ama an ding du to bok si lo ril ruman mo le mang ang taka anom lai chuan an kar hnuai tangin fuel aron dir zuta amma an misual rol to te khan ruah man na fel tak nein u man ron tum alo ni an handak chhuak chu truck le bikers pathum an ron lang thot mai truck atang chuan mai kor vu pa ngei kha chem sei zet nen aron tum thachat bok Purge tran nan minute lem te chawa umta thei to pa chakin an han tlan ve boka thuyan tlan man don lo ti chu a chiang em boxi chuti lai chuan news channel a US Sawrkar thu chhuak anga in suat rem na hunan man tran trep to thu chu an ron puang dum renga
darkar som pahnih chung emergency service hrim police kangthel motor le ambulance takngil po koutur a don lo ani leo bokha ron lang le in chakze thian akar chuan khala mission poimo takanei ti chu hairual anilo khulaya te chuan an dan zom tur te chu an puang khok ruma tlan chiat na tur nei ve lo sheina te nu pa chu thlabar takin an vak ruk mai khoimun mai po chu a in kal thiap mai si chutia rilruha taka anom lai chuan thok le khata siren aron kiu vunga the Purge chu an tranta chu vele kothler mun song chuan geng rual an ronin lar ngal zuta hriam hrei song baka silai nen an to khir don hlom kher mai machine gun rishiat tur a zui ngala khulaya chuan ruanga thal phung bok Leo chu a target omdalam panin a in khal chhun zom zela ama chawa thok chhuak ani awangin film khurangai hle keli in dinner buatsaih zo chuan apu rico an kova mutur alom to haulo beisei lo dewin le khathon lo hnu chia atu le fa te pani re thei taka om tirai chuan ti in mi hausa ho tha turin alo in pedai hi alo ni an account a poisa tam tham takan ron thun vat tur thu alo ziak tel bok evai tanu fa chu an trap ngal chara an pu berin chuti akal san tamai chu hreoman ti in an ngai thiam lo hle reilo te a thomak takan hria geng rual hovin an ron pan khom ninge in alang rilruha taka anom lai chuan an hnunglam ron puak dura an thenom pa daigo chu silai nen aron lut cheu mai an thenom nu te pani chu nom chen na na ron mana tha ngal de atum ni inalang chantu tur nei ve to heklo rilruha takin an thode de pa dam kho chuak zo takang mo lau nei lo ni om fashion hian leo chu ama chawina tol zala anunga chuan bus pakhathia ron tlan al zuai mai chuti lai chuan daigo po in an thenom mei chia te pani kha alo valu khung to a che dana ngei om so thle thabar mangang taka asiam mek lai chuan kongkharan ron chum rita bur mai le daigo chuan vau chungin asilayan lek pheya kongkhar bula va thleng chiatin ama jok chu an lo kap hlum der fom dum ha mi pahnih hi ron kalin evai te pahnih chu an man ngala an pu ber hnena pekatan an hruai bo don ta ani a target pana atlan lai chuan leo chuan kongsira poisoilo meiche pahnih uniform haten dimlo baksaka an man lai chu awang putahlol mai tranpui chak te ma se napoimo takanei boxi chu mai baka mia tranpui zel don ani chuan midang tranpui ngai po an la tam don lutuka hunina dai don lo aril ru a in sual boy tak zet mai ato pairo a in sum zo tangang lova asilai humin uniform ha ho chu avapanta reilo te avaka phum phiar mai ami chan chuate pahnih chu a hnung zui turin an ko zawa akar omna lama anin zui phei ngal kar chunga chuan lu mai an han tuma sheina te nu pa kha an lo biru man chulo ni in anin kap teu hle tuma tha tuma chuak an ni lo thu le kal ngai na shelova tangkhang an ni thu anin hril fi ata ka chuan anin khongai le ta dewa an vai chuan anin phur khom ta ani
an tlan chu ma in geng rual sheina te tu bokha an ron lang le man peka malama machine gun operator dam khu chhuak alo om ve bok nen silaya ringhal zot mai thuyan tlan ma in an car chu ron khuvut vuta machine guna ka chu alo dol zo bik chi alo siam that le mai thei ani to bok si lo wang chuan ke kal chhun zom angai don ta leo chu a in chirang reng zok le ami shan hlo chanve chuan a in thiam thei ngai don si lo a passenger ho chu nu chia kal mayan tuma an ni ho la chuan chu ti mayan nu chia chu an lo du bik lo na sa leo chuan ni chu hmang ya ti tur poimo takani thu an hril le ria akal tumna hmun ala hlat em awangin man mo taka chetlak angai to ani evai chuan an thian nu pakhat omna hmuna talwa hruai turin an ngena kar man ho tura nei thu a hril bok chutia lir theia tok tar ta ka chuan anin chhom chhun zoma kholaya chuan ruang hmu tur a om zo ba ka silai puak ri trak hriat tur a tam hle phim khur taka anin zui dia lai chuan an thian pa sheina chu thanga a ok ta tlat mai le an thom thria in hmun sang atangin an ron kap hal zuta leo chuan silai ring na lama piang chu an kap let ve ngal popa an pia loka geng rual an ron la lang zui ato pairo a o na hrui chu an kap cha thei hlawa kot thler danga an tlan che chhun zom ta ani passenger ho chu in hmel hriat na nein an hming te anin hril sapa an ho tu pa leo berpo chu an ring hlel le ri chan chhuak tu angin lang ri ma se anuwa a tha vek thowan hlawa wangin engwanga ron tran pui ringot nge ani ti te an hanin zot khomwang le a naman mo alo nei to sa bok sia wang chuan leo chuan aning kheramai thui vak lawanin zui le nu chuan kongsira truck loading hi an hmuwa akhal tu te ero an thivek to ni na lang a engine po alo chhevek to a chunga chuan ral thuam le CCTV monitor alo om nual bok reivak lawa truck tlan ri an hrele tamaya rang taka an man ro nei ang te chu chuin an chhuwa san le ta ani kongsira chuan boina te nau deuh te chu tok zeu ma se tu ma nun chan an la om lem lo mun himber nia an hriat subway station a an tlan luta rel kong thui zeta chuan anin zui phei dia mai tanel chunga chuan boruak tlemin thoka har tran dewa kalna turla ala thui si bengchi deuh karpa anin zui dam lai chuan thom danglam deuh hriat an nei tatlat leo chuan an en kual vela tlema hmun rem lai dewa chuan mire thei chen na in nei lo ho an lo biru ve na samai mi hlau om an ni lem lo wangin thlamuang takin an kalsana thuyan kalma in motor ri ni om takan hrele anan hoilet nak chuan hlataka lir thei eng ron dewa wa hi an hulol silai le mei phu chuana flame thrower an ron lakeng le ngal tuma dimbak sak lovin kongsira lo biru ho te chu an ron hliau al zuaya kali thoha chawlu tuk chu atlan chiat na lama alat lu zui sheina le athian nu chu kongsira loading in tran hunan lo khuara misual ho chu an lo clear don mi mai van doi thak takin sheina jok chu an ron kap fu hlawa ahnung lama silai mu atlang zot theilova ron ding chuak lein aron kap chhun zom vele chara atopa chuan an fuel tank ka kap fu in an lir thei chu apuak nge ani leo le evai tanu fa chu subway station nai bera an lo chola sheina tanu pa chu rayan tingar khop mai leo chuan a thian nu chu biak tir le in an om na chin an zo tir le a
chuti lai chuan darkar li le a chanve lai hun an la nei dam kho chuanan hun ala tam viau mai sap oya ta chu tlan chhuakin evai thian nu taniai in laman pan zui dora kot thler chu re viau ma se aral muang lo viau loi se nung lama sheina po lio le li si te chuan an ron chom ve lo bok chutia an tlan lai chu CCTV in alo mukhiawa reilo te a truck pani aron lang ve ngal zat bok rang taka in thendarin man turin an ron zong don ta ani reivak lawa chuan evai thian nu taniai te in chu an vathlenga sheina po first aid pe in a thei angin an boy som hal leo chuan a thian nu kar cha bia mamo thu chu an hril non le saka amai ro chu eva in do ta lo hril lek chu lo ni in kar mu tur reng alo om der si lo leo chu alung oi chia lo hle choi tura an som point ti tur poimo takala nei thu in an changa chol khomwang lova kalle mai chu aril ruk ani in chunga mani buai an buai lai chuan taniai u nau nu chu thinrim takin aron chhuak thuta apasal lo mut puya wangin taniai chu aron kap hlum tamai apasal po chu tha tumin ala kap zui apasal chuan in phennan li sikha an hmang vele chonga an richel chul mai ato paero leo ron in rolin a passenger ho chu aput bo pui thei shrama amai ro chu kholaya wa chuangot po a himdo nemti a hriat chuang mi lo pon lam chu an han bi deka rin ang nge in an thom hre pha geng rual an lo om le diam to atir lama aka hliam pa khan aron la ho zui thir zai chiat na khol ne na an ron tho rupa wang chuan an to khirdon khermai leo chuan anau te chu in hnung lama chhuak pui tumin an tlan kol puya an buloka chuan uniform ha mi then khat an ron lang ve vat bok kong khar ti chia in chung an lu hnu chuan fencing atonga zuan chhuak puyan tuma atum thazo chia chu beiselo nalama tangin an ron chutlu der dim na tel mi alo hian an soi sangal chiam bok anau te ho nen chuan geng ho chuan an man ta phiara an la hriat ngai lo na hmun panin an tlan pui ta vuk mai ani an mani mai baka midang an lo man to sa te nen ennom chhuna tura siam stage chunga khallu tin light an ti thim veka engma reng an mu hlei thei to lo anu dawa chuan silai le chemkeng tu te emo hi an ron lut ve boka stage chunga an sezol chua ho kha an ron that mi mai don ani thisen aluang hnem le don khop tran nu chuan night vision vua player te chu an ve kwal thau thowa an zinga papakhat chu leo chuan ve phein avatuk zal tamai asilaya chu sak ma in midangin an ron kap le man hlau en tu mi pui ta chuan in that si lai mu an lo be sei ve te reng nen an lung oi chi alo hle anuwa ero silai kha vachar le in player dang te chu a that chun zom mia an night vision a chu sak dai bok reivak lawan in vele hnu chuan leo chuan player ho chu a that mang ta phiara mai si an pi bermang ang chuan tranpui tu turin midanga pun bel tangota silai keng mi thanem takhi an ron lu bel ta ani li si pasal sheina kha van doi thlak takin an kap hlumbok leo le anaute mang ang takan bi ruk thap lai chuan silai ri le bompuak ri dot an hrele a be sheilo nalama tangin resistance group an ron lang hlol chung ho chu sarkar che dan du lo tu te kha an nia mi hausa hoin sarkar an thunun lutuk chu an ngai thei der lo hlau nei hau lovin ennom chuan hmuna om zong chu an ron that phei mia an ho tu nu berero leo chuan khonga in tlan che na chance apeta ram ani
zingda rukle minute som pathum ani toa huna top teu to hle leo chuan anau te chu uai me takin ala chom tel ve tranga atopa chuan kola ni ron chuakin atumra ma thlengta a passenger ho hna chuan an pia dewa in chu ko muin anei to pa in kumsom pani kalta a fapa a tha sak thu an soi sapa a fapa school bang ron ho chu in nei to pa zurui tlan chak lutuk chuan a sut hlum sak aloni phalchin bak aya alet thuma tam zu a in chungpo in ko chuan thiam lo a chantir ta silova leo ril ru adam thei hlol lo karata chu chhuakin in chunga chuan an pen lu thau thawa chauka a chemte chu humin bedroom lama panta afapa su hlum tu ngei mai chu kai thovin anupui chu silain atin boka anfa te hriata silai me pu adu lawa wangin chemte kha keng telalo ni afapa sutlum lai kha soi chuakin a ang chun zombor bora anupui hlau lutuk chu alo trap truau to mai reivak lawa chuan leo chu thisen kai nuang hian aron chuaka akar omdalama pan mek lai chuan tuemoni hian aron kapta silai mu chu ahmalama atlang zota atlu zoi ngal top bok aron kap tu chu tu dang nilovin big daddy tia an ko sarkar mitir alo ni reng mai an be sei anga mi anin suatna satlem lawa wangin mi thattur shim squat ran sarkarin alo tir chhuak ve ani natur om leo ka hlum tuma atin le mek lai chuan silai aron puak dura ama big daddy chu athal ta thuai mai leo khan afapa su hlum to pan dun nakha alo wazua sakchulo ni in athung rul nan ama tha tum tu big daddy chu aron ka hlum sak veta ani asquat hoin silai manga anron tin lai chuan siren aron ri ruaya zingdar sari alo ri chia the Purge program chu zoin tual thah reng athiang le to lo evai te pani kha arang taka ron che chuakin leo chu anron kai thova arang theang berin hospital an panpui ngal bok van nei thlak takin anun na an chan man hlawa leo chuan afapa thattu ngai dama anun na azua sakawangin anun na po zuwa ani vele ta ani ngai dam na nun nei hi avalo puimo em video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia